Mary po thatop lama an na chu chol sanin America lama pe matum to thobok nen a pem huna Kevin ania an in car po chu ato ve mayang ti chungai dana nei ve ti poni ma nale ni masela arin ang chu ni mel haulo hospitala Mary na khoi lai chu an director chuan Jenny ne na hlan chonga mase atopan kharma che chuan Mary chu ron chong chuakin aril ru thak thuron soile tamai si America lama chuan nakal le don si lawani ome Mary han Kevin a chutia kal son ngo chu thei thlot lo ni in alang athutluk na wan chuan Kevin a po chu lo boy ru le a anupui ngai chu thato lo ti aman thiam to bok nen thiam takin anupui chu bia ka tum ta a amaro chu Jenny chuan na pasal phone bracelet ale na receipt chu alo mu fu le lo mai le Jenny chuan a chui zui nge ngai ta ti chuan Kevin a boy hlan chuan office a kalin anu chu wa chui ta chiama reife hai nuwa chuan chu receipt chu a mu chuak ta nge ya hati la hian Arthur chuan Mary chu lo kam khat ve zawin apa bul nai om tam to lo tur chuan a lo norve a anui na sha chuan aril ru an don ti a sha da wangin pa thil ti diklo hi a lo thupui lo thei si lo lelama Jenny la chuan arin dan chu nem helo shama duwa receipt chu kengin Kevin an bracelet aleina dor chu lo va pantanal nala chuta nge chuan apasalina bracelet in ang pani alei thule ama Mary bun mu nge akha ani ti aman thiam ta a hemai po hi alo ni lo Mary pa thi zang khan Kevin kha zanla ya chuakin chwanlama hospital kal angina insoi ni kha khata ti khan atho ai mi pakhat tho tirin ani chu Mary muturin alo kal dai ti a shele zela Jenny chuan engtia ti zel tur nge ti angai to na cha hetia anupui ril ru na taka a mek lai hian Kevin ala chuan Mary chu arukin alo wala pufawa Mary ne na chuan amazana mi zong zong sha tura anupui pangai zia soiwang khan ngai dam te alo la deal vel Jenny din mun hi a thalo lutuka min ring hel si a khatia ka ti lo chuan adin hun atlang hiam pha mai don si a ti in ka chen don cheti na ni chuang hleinem ala ti ham mai Mary tan po hian Kevin a khusak dan hi sha thiam harin angi omvel thina mase ani po hian a thla le theilo chu ni ber hi besina tharnen Kevin a thu soi te chu a han zom le phot me nyang chu ti chuan an ti tur ang ti chun zom chuan an boy le muk mupa mase Kevin chuan a computer a Mary ne na anom dun lai thalang chu ang muta thut mai le an director chuan an hospital faknan thalak alo siam nol chu ni in an van doi fu chat kher mai Kevin a po amen bel ta ko kha Jenny chuan tu na chuan engkim chu sheta boka Mary mo te chuan waklum mai te po du viau mase an ni wang maya anun ti cha chu du si lo atopa chuan aril ru tot lutuk chu jona kianga boka in bun ruak le tange nge a hetiang bok hian beti po chu anu le pa te in karwan chuan aril ru lo tot ve le a lenai kianga a shil ngam lo chu Henry ne na chuan in bun ro pa in a soita fekani mase hete Henry ne na thutun lai le Henry an hnemna na akwa la hi lenai chuan ron mu fu le chatin an bo ro chu a boy ta nuai don ni in alang mi papa khat wangin shandun in kar chu a chiat pha don ta hospital a chuan Jenny te no pa chu thala tu te chuan an ma a thutirin an lo kong vela Jenny chuan apasal chu ange em wan chuan tongpo tong tha pe vak lova Kevin ala chu konfi to khana dak ve zwa anu pui chuan ei lo viau ma se afapa hospital a thok ve tan chuan atwar lui sham ri ni e Arthur ma ko hi Kevin awang hian a chiat ve chuan damina chu hau lawang ti chuan an ti tur te chu ti zovin an hna a chuan an han boy le chura Kevin chu awan nei reng thei to big lawaniang a taksa chuan har satna tok ve ta operation theater mi a zaila chuan aban chu ron na thotin a zai chun zom thei talawa heta tang hian an na chu jona chuan ron chun zom chawin a iron o ta hiala ama ai ma chuan aron che tha chawin hospital ti min thatu chu ani ta hialani tin lenai point apa nun dan ten om tak chu ze breng du talawin api ne na chuan alo soi ta veka Kevin anu chuan makati ve nge mai ama ti kha chuan computer in omlo san te mai chu alo ngai thu tak viau thin lo mase afapa alo ler dia shat che chuan za thla ka ti nge mai Jenny ne na ti khan thil ho mai ang deu tho in lo soi vel to sia entin ya soi fel to ang le ti chuan chumi tlai chuan Jenny omlo lai chorem changa la in an pali chuan an rel khom ta a an soi ho fe nuwa Jenny shat tir lo chu tha an ti tlang ta a chan po Jenny hian engkim a sha chuan in chena rot ngei don ni a an shal wang ani lelama Jenny la chuan an sha da lo hlau ve thowa thei to pin an chung kwa chu alo hum him ve thunga Mary po chuan aril ru ti thoven nan apasal hui jek chu han be thave vela beti ngai thatna na ti ni zok ma ome zana te chuan a ina shwai lut ve hiala mase a thin nunga Kevin alo chu an leng tat lo je ka hi mi fel tak ni mase Kevin anen kha chen lo in zui runga ngat to sia atan chuan han chen mak chu thil thei ani tlat lo wani
Jenny chuan achung kwa chu ada masak berawan chuan anpa chu ngei viau mahse thatakina beluya akorkil pathum lai akim lo ti mu de chuan alei sakna zungzunga o kanim tak chuan kevin hne na chuan kala ka thil zepi nei chuan min shil tlangvek ro tumni in shil nan hun tha ani ti in chance tha asiam sakle shama ni masela kevin chuan engma ti swal ka nei hlenem ti achangin ala tangtlat mai boxi Jenny chuan a thla ka vati tak chu ta le ngoi ringa tlom reng chu tum ta haulo che tala ve don ta ti chuan meri chuan thil pe ka dong ta chat mai a bracelet tu em le lekha thon hi ni in lekha a chuan zandaria ta hotel pakhat a local tur chuan a lo in ziaka kevin a mutur chuan meri chuan hotel lam chu apan ta zan mai a hmangai bernen chuan in thla na thuan soidon emo ti dewaniang kodum te chu hadeu khera mahse chulai muna kevin a lo thlen chuan meri chu arun haw hal sok mai Jenny local dona kalbo rang ro ti in anu pui mu man chu hlauli a meri chuan a thiam lo nge mai Jenny ruang panda fikani ti an sheder silaw chuta waiter chuan pangpar hi an ma chona runda ta chat mai lekha lo in zeptelin chuta chuan Jenny chuan anin kar chu shet vek to thu lo ziaka thil zong chu Kevin po chuan man thiam ve ta tuna chuan Jenny chuan athin una zong thup buai pe to lovin adu ang thal chuan a che ve don ta anu pathalang te chu vom ke in Kevin a sanga khoina te chuan tur chu a le lut ta hek sanga te ang hian Kevin chu anu na changin bo se adu ber to afati wangin ngaidam du em ma se ama berin azir silawa ngoi rengin omzia nei to lawani bere ani nei nia hang te chu phor chua kin han en wangwanga achung ko tan thei to palo chuana zong te kha a hun kho ral na mai le atnat na tur mai an ni si ti chuan a pasal ne na inzom na thil reng chu a hal ta veka chumi zana tang chuan anin kar thu zong a pot chat ta ni ma se ina tanga chuak tur chu Kevin chuan ron nang manin so san lo sang tur chuan ron nge na itel lo chuan kanung thei hle nem ti in aron kai ding chok ani ni ma sela Jenny chuan aril ru thak du to tlat si lo meri chu ka thla makang ani de chu asirami ve mai lo mani ti in Kevin chuan in sam thatum ma se hem he cheril ru le thian hoikir mai atum tlat lo acha nu li alo thleng ve to boka Jenny chu kalta a in chen hi adu ber hau lo ma se hetiang ti lo theilovin Kevin hian a siam miau si akal nu chuan athil hal vel chu lang ala om takin ti in han khoya ma se engma chu lang ala om to lo in chunga de chuan anu pathalang te po chu lo dar noi boka kum kha le chen kha anu pui in peng zara nun nuam takin alo om to thin si a thok le khata a om lo da thut mai chu om thiam har ati ker mai ma se athil swal ti chu a in chhir tak angem le man chu ani ta ga wang hian shiom ati mai zo ka ni thei anu pui na chua chana wanga shiom ati na chu ma ani ma sel wang chu ani mel le bok ti chuan ati ma sakber tur shelo chuan zu chu a in ta topa Jenny po inti har turin a chanu nen chuan klapa an kal ve nge ya lim takin omtum to ma se a ma kong chu ala thui le ti hai mul lo Kevin an nen in kar po chu pot chan vek to ma se atan po chuan chu ti mai ol samani bik lova anin ton masak ber jum te kha angai to na lo lutin a chon te zong kal sana apan tak dan te kha chhut let neu mai ni ma se la adu thu sam nun kha anei do ni mo ati lain torna le mani in pha hliam na nun apan angai ta jok si kumtam tak lo khoral to ti kha lak le the ni se ati vong mai ani atung zinga lo ni chuan Kevin anu July chuan thil om zia chu ron she ve ta a Kevin a tena chuan Jenny chu ko ho wat tura ti in anin chen ani wat chuan a ro zat ve nok achang do na sin ti thleng chuan a shila an chen na in nge po chu chan thei reng din hmuna an ding tlat ani a chan po investment atan anin chu Jenny mingin a lo da man si a investment chu hlotin le si lo chuan a ming che do na ni lelama chuan Jenny ve thu chuan in chen na le kha te chu lo boy pui zum khal zata apa zan khan pasal sun ni om ta kalangin kordum hama se tuna chuan bung thar akai don ti lan tirnan thom torong dang chu ron thachwal zan bok ni ma se la abe se anga ol samani don ta haulo aloyar chuan I pasalin a uire san che ti fin fia na chai nei lo chuan in chana le kha itan nei hau tak don ania o ti a tin in chana le kha chuan pahni an pom ve ve angai lat box si ti chuan le Mary le Kevin in puan tir tur chuan ma la ta a Mary chu zam ho lo wa ma chonin engkim soi tur chuan anor ta Mary hlau thong lu tuk chuan Kevin chu a ko ve ngal bok ma se an pathum an chut ho na chuan Kevin le Mary te chu an ngoi ring tlata ama Jenny ber jok chuan a thil sha te chu a soi tam zo kan ni taringot mai chuta Mary chuan Kevin an nena anin chen to thu chuan chan aron kho ve ta tlat chui athu soi wan chuan Jenny nui chu zangei mai anin puang du miau bok si lawa Jenny tan chuan ti ngai na vak awang chan ta in chena le khala fel the bok si lo in mil si lovin Kevin ate mu phak ring om chu ata na shiom viau bok
ti chuan ti dan ngai tuin an hospital hnuai a tho chuan rampon lama inson dan chu ngai to ta a caution da ya volunteer ro matum ta ni Kevin a chuan chu tia shiom taka om tur chu alo phal bik lo ni ngei tur ani a thei to padan chu tum ve nge ya Jenny thinlunga chuan engtin thok takang mo an fa te chuan an pa thil ti swalwanga poithui tak thleng chu haibik lovin an nu hne na chuan a thutluk na chuan pompui ti po an shil ve thlapa Jenny ta chuan ngai thla ka nuamin a thlamon thlak nge mai mahse Jenny kalbo tur hi July chuan a pom thei thlot lova in le lo baka rozat ve an chan ai chu an amma a ma lo lak ve chu tum ta ni Jenny chuan a chanu te in chu chwa sanin anu in lam chu pan ve to a mahse anu hne na chuan kivinarin omlo na tele chena tum na te chu ala zeb ve sham sham tlata anu hne na chuan ni tlem te chau kalo om ri don ti in han shila mahse anu chu mi a ani haulo thil chu alo man thiam ve tlat va hola va chingfel zok ro ti in thuro na lo pe lau mai ama ero chu Jenny tan chuan chu in chung shiom takale le chu achak om to ngang bok si lo chu ta le anu chu tho thu tin pindana asilai da tha chu avala loka Kevin a chuan engtin nge ti na che ti in phuba lak chu tum tamai Jenny le afa te chuan lo dang ngalin an ri luta tong kam thiam ta kan thlem nuwa an beng dai thei sham ani chumi zan chuan kum tam tak nuwa Jenny chuan anu chu ko ave chiala ano panlai ti khangai em in a in ngai to le tro rawa a hun le ni te chu anu tan panglovin a pasal tlak tlai lo Kevin a tan alo khoral zok te po chu ein chir ngoi ngoi mai ni tuna chuan a thil ti dik lo te sha in malam pan atum to a anu thinlung chu tina to lovin anu thu oi tak om tumin ama jang to anu in hlo ting tura du na kong chu zo zu e tum bokani atu kalo ni chuan khodanga thok ho tur hau chuan in pa cha ta sap sapa Jenny po chu phur ngang mai a phur to lo tuk chu anat na te po the hil the hial mai heti la yan Kevin a chuan anung chu ngoi renga ron dolin Jenny chu a en zui reng to pa apangai zia chu ti lan ve phe da lo tum ve te po ni ve ang hetia zui tat lo chuan a ro le in le lo chu chan the reng tin huna ading mel sia lelama meri chuan Kevin chu lo mit mai ve rengin anu puya zui dong dong lai te chu alo thik le man to ni oma an chang che kwal vel hle Jenny nu pi moni kai po chuan ngoi mai mai chu alo tum bi khau lawa thil omza chu shal ve nge lo tum tlata Kevin anu ne na chuan lo vakalin amma zana afanu ril runa taka omdan te chu lo va shil ve a pi July po chuan ni e ka fa pa hian shima phulom mahse in chen keri chu thul ka ti lo sin ti in pa kan lak dun nge yanga yang halo ti a zeblova chon amau nu chu tran viau angin tongvel mahse amalak na chu atana hlong na tur lir ani ru reng si moni kai sha ta te chuan Jenny din mun tur chu ka she thiam li tu kalom in lama ha bok nalama boy bok chu ta kara an nu pa in kara lo that lo phe chuan atana shi om don lu tuk ativela an kara faten si a in rem ti le dan kan ngai to nga yani ati dap dap mai mahse engtin nge pi moni kai chuan chu tiang in chu shi om lut tuka afanu chu a chun zom tir du to te lulang pi July chu a chwa san zui ta maka chu ti lain Jenny chu van duai thak takin an hau tu te chuan Kevin le Mary te ti ma chuan an da tel tlat maya an pathum chuan nom ti viau lo mahse an tho ho sha mangai si Mary le Jenny te chu in chung lama omin nu ho chuan ena Kevin ve thung ero pon lama pa ho en turin alo duty ve bok an na chu hau takin an mi en te chu lo nei tu mol mang ve tak tak an ni a achang len lawin how thul an boy tlang kher mai reifian in chai nuwa phe chuan Kevin a ban chu arun na chuak le hian ani chulai puna an ti tur an ti zo nu chuan Kevin chu mun tanga kal tir ani le a thui tak lir theya kal to nuwa ke in engemu chen la kal zuya chuta adam lo en tur chu no pangkum rat mi ni in ala lulul em le ngala Kevin chuan a en tok ringot dekina phe chuan Kevin en chu tu lovin chu no pangte chu tlan bo ta hiala lo thei lovin anu chu azon puya ngai le ta fo mai chu no pangte nu la chuan Kevin chu a kai deu chot ringa an kal thui deu nu phe chuan a kwa ti ti tamai Kevin chuan a ban chu la sokin no pang om na lama chuan a pan san ta ta ya chu no pang la chu har em in an in rin lo lan chuan thingkunga te lo lon kai le dai ni ome Kevin chuan han ko chin ma se a lo chuk mai du si lova ai te tan chuan paisa noi phorin chu chuan a them ta topa amero chu alo chuklam chuan Kevin chu aron del thutopin leya chuan an let ta der maya Kevin ban na chuan zualam apan pha ve ang heti la yan Jenny ve thung chu an kem na chuan lo thu ha cholin John nen chuan nilum ai chuan an lo ti ti a John he na chuan ka pasal pu phak lova om ka tum nen ko kalna abial nu ne khan an local tel ve sil ni chumule tin alung oi lo thu chu lo shil nop nopa John chuan anu izat kher mai imma khwa cha ngai tola idam deuh mayang ti in a fuina chu Jenny chuan ni te take te changin until thir dan chu a thlak danglam ve ta dewa
Kevin apo akal na chang chon lo kir ve to a akal na chunwa ma ti fak lo an yang aron por fup mai Jenny hen ha chuan khong ina be sei ta khian athil ton te chu han shil ve a ma se Jenny chuan khong ai nekin I du thui ni kalani kha halo ti sam eta akal san dai ei turan ba sai chu Jenny chuan do in Jona chu tem chin tir a han tuma ma se Kevin chu ron in zep fatin aron ei khal ve chut Jenny chuan a dan vel chu a ei lo zual ngei mai lelam hoin a thodeu haka Kevin chuan ron din sil zuin in chena du lo thu chu ron shil le mal ka thiam lo na kha kapoma Mary po voi khatna ka bele to lawang tia in tiam zo zo te chuan Jenny chuan na ten tul tul thung si kha za da bum to na ti kha voi khat ngai dam in dil ringot khan adam thei si lo Kevin na chuan anu thu soi te kha sherangin Jenny chu a thei to patne mangai ti a shikar boka beidon mai chu atum me lo a lo chamwai ni chuan a chan tura chiang mai bok si ni ma sela apma tang to khan anu pui chan hi adon pui ve ngai e lo ama chau in ngai to in tu na po anu pui chu anin chunga shiom ti takin omtir le atum tlat mai si atong kam wang chuan Jenny chulung oyen nekin a ipik zwal tul tula chen nge ya du na chu ati zwal jiang hle bok darkar chu liamin khwa chu lo thim vele der to a an vokal na khwa te chuan an laka lom thu soinan royan lo ba sai hloi maya mahse chu tia midang zong zong an boy nak nak lai tak chuan Mary chuan Kevin a pitru zeu chu along fu le kar maya chun lama aum dan wang khan alaka alung oi lo to sanen vapan ta in khosak tum dan hawa zo ta chiang saka Kevin ala chuan Jenny mit mai aveng ka to mai bok si nen chana pa ngai tak po chon alo changam to tlat lawani hei hi Mary chuan lo shathiam watin a thin chu ur nge mai ka du chu ka nei thei turani tia ari ru song ket sau sawin alo hai tok chuan avalem saka Jenny chu vapanin mei nei ta khian zan in hian karam chin ka haung ket don awati vei maka angai dana chuan Kevin anu da hian Jenny chu anget lo zo kat si dik tak chuan an tlei ro lai khan Kevin nen hian anin ngai zong pa sa zo kata ajin san wang chawa Jenny nen na lo in me sha chho chau kha an ni zo ka sin ni ma sela heng zong zong hi Jenny tan chuan a homange kha hun lai po khan Kevin a khan Mary nen anin chen to ati wang chawa ngai zong ania anin kara alo in rol boy ei lo tlat Mary zo khi anin nei nu thlenga ron ti boy tu an reng si a entin nge he tiang hian alaron tong khum ngam zok le engpo chu ni se heng me chapani te hi Kevin an adu du akai koi mai chu an ni tangot si a an khongai thla viau zok ani Mary roi thin rim lak lo chon engkim chu se boy ngai ti to lovin Kevin a fa pai thu te chu soi chwa ve ka tum tamaya mahse a soi chuak don chia tia Kevin a chuan aron mel rum kher mai ama khan Mary nu tapa brain a khan Kevin a hi phone a lo bia in ka du angza sum min pelawani chuan Mary ne na in kar hi ka soi darang ti na ron wawa aka angpai ni chuan Kevin a chuan amhol pho chhia dan tur chu amhulok ve kani Mary ne na chuan vatlan vatin ti dan tur min ngai to puiro ti na puina vadila mahse Mary chuan ti vak ngai na lo shabik silawa intial chawin Kevin a chuan kamol pho chuan nangpo imol pho ve don thawalom te ati ta tun tu na chu tiang ka thlentir du iring em ni ka theitop ka chwa don alom ti in Merin abeng dai nuwa chau Kevin a chu athla mong ve deuh chawani ti chuan Kevin chuan Mary chu ta tang chuan tlon ti in engti ka ma kal sana tum lo thu te chu atiam ta zo zo a Mary po chuan a in tiam na te chu o i ve kher mai ang mai ro chu Kevin hian anu pui chu a then du tak tak hau si lo in la nei tu dewin Mary hi asira alo hoi sang ve satya ringot ani ber mai lenai exam result chu amma aya chia tak em wan chuan answer tir tu chuan har satna ani ani ringin anole pa te chu alo kawa in lama eng har satna nge ato ti chu sha da du ni Jenny chuan an nu pa in kar in khin khom na wanga ni chu ring khalin an fanu le zelin alo tor chu poya ti hle maya zirti tu ne na chuan kan nu pa in kar boy na wangin ka fa ti kalo ngai tha ani ti in ama chu in mo pu a asoi zel dana tang po chuan Kevin a chuan au re thu te kha asoi lang palang ti mol chu lo hlaw le to a Jenny in asoi thui zel ma in lo in rol vat lo se chu anin ti mol pho hian mai thei ni nakina chuan Jenny chuan an fanu chu ti ti puin a har sat na te chu asoi pui ta a afanu nun chu aboi pha ti shema se a thei to pin pasal chu ala clip moi ve sham sham tlata lenai po hian apa nun dan dik tak chu anu hian ala shelawe molaw ti ve in anu chu lo khongai zo khiala anu fa chuan an ri runat na le boy na in angreng ma se an thu ve ve tlatani an ti ti na gara chuan Kevin po chu lo til ve vata rin lo dewin lenai chu adu chin art supply chu alo le sak ve nge ya tuna china po afanu tuizong te chu tuipuya tum ve to ni ome aron che danvel hi Jenny tan po hian lom hle ma se adil ru thlak tir khop tir thei tur an tlinga ngem le Arthur po apa danvel chan ti shom le in apa po pe lo wan chon hospital a zan tam lo riak to a ma se hospital a ria dai po hian no ma ti ber chong lova anu chu ngai to viau boxi chung ko in rem tak nei ve chak te lul nen
apa wang hian shiom takin a omangai si a abianu hian engki ma ar satna sha thiampui lo phei se chon anu na shiom le zwal viawang zana chon lenai ti hlimnan jeni chuan te chwa pui ve a mahse uncle na chon jo na chu mei chi pakhat ne na an lo leng dun la hi an hlol mai jeni chuan a thik thiang lo ti shereng mahse a thian pa ber mei chidang ne na an om dun lai mu chuan hlim lo na hian a ron bo ngal rupa ni mahse la mi pa ngai ani na angin vati boy chu du lem lova lom lo ru viaw chung chuan a kal san ta dai ani Kevin ang po chu a boy na chaw chhuan neu neu van chuan ril ru boy takin a lo om ve boka azu thlit chu lem le khul thinin a thuruk chu mi nan chiat vai chuan amol phodan tur te alo suang to long na sange mai betila chuan anu om dan chu mutmo nar mo lo nein apa ne na an chung America lama pen hlan chu angak lel viawa apa ne na chuan anu chu thlem ve turin alo nge na ni mahse an thu soi zong zong chu anu chuan lo sheru fekin afanu in America lama pem a thu zia te sha chuan a ril ru boy le ta sat maya afanu in chang dangkan se adu lain ani ero chuan Kevin chu ala thla thei silova ending ati ta kangle chumini chuan Arthur chuan andam lo pakhat discharge form chu alo sign ve a chu andam lo zual le sin anun na hiala chan tamai si dam lo chung te thin urlutuk chuan Arthur chu anron mo pu le ta si a